cross pathian thil ti the na thu hi kan nun hian atla sam tlat a bypass tlat to a thu hi lui lu tuk to kan kalsan deu tlat cross here a rei to lu tuk kan kalsan deu tlat mi ring lui thi na vela hian han kalkan te kan tu ni ome thil hi ani lo hi kan suk tamai ni ka hiam tir ko pola hian a sei rei to la thi dom thenga sei su he cross thu lo hi chuan anu na ti tlai lo tlat kai ni su rong kan bol rei to la cross thui kan kal sana standard tak takin thil dang hi kan hlap kwal vel vaka nial thei si lo zom vaka han so pui tu rom mang si lo abu siam tham zel ta tha ma selang in nun chom si lo hi kan va pai ne mem apoi khop mai he chu chawangin ko ran char si si kanan chon ko ran masakal to chan chin anen chuan atira cross sin a choi kan ko ran kha a thang duanga ma son zela khovelo changkang zelina ei thuk tial tiala he reformation kat ko ran siam thatalo thlen na chan po kha dik tak chuan appoint tam tak zinga khan bishop rual ta chuan an pulpit a hian lo nei dan thatharan ful dan thathan lo soi mai to ni minan nial chuang lo mi tharau nun ei lo pathian na mi a khuai to lo tuna poyan dik tak son chul kan ti hi lo nei dan tha ran ful dan tha a cheng tam tak se seminar buat sai chul kan ti van hial ngo don na thil sualan ti si lo va zom ngo don na cross ne rin hlat lu tuk si dik takin tharau lam nun a theng tlat lo ren kan ti sai ngai poi mo vat to tak kan ni kan thi san tur hi kan eng to bera tang rei lu tuk ta heng te hi ni ka ril ruwa om tlat chu